A ni. Ani hi Pu Si Lalzawmliana a ni a, Mizo People Convention, Manipur ah hian hun rei tak atang khan hruaitu dinhmun chelh chho reng a ni a, tunah pawh hian Executive Committee member te zinga mi a ni. Pu Zawma fapa hian inlarna kan ti dawn em ni, mang nung kan ti dawn em ni chutiang chu a nei thin a, Pu Zawma fapa hi boral tawh a, chatuan ram in pansan tawh a ni. Chu a mumang Chuanin vawiin kan thil tawn mek hi a rawn nge ni a rawn puang dik em em mai a, Pu Zawma hian kha kha khawngaih takin min han hrilh chho turin kan beisei lawk teh ang Pu Zawm. Awle, lawm awm e. Nge ka fapa Si Lalzarliana hi 2018 January ni 29 zingmu kaithawh tur awm ta lo khan min kalsan ta a. Min kalsan tur hi chu a hria. Lehkha te pawh tha deuhin a ziak a, ka ka tel lo en han khawsa tur hi chu ka van ngaihtuah tak cheu aw tih chang te pawh hi a nei a. Ih a chanchin sawi tur thui deuh a awm a, amaherawh chu tuna tan chuan kan topic lai taka kha sawi mai la. A thih hma tuk thum vel a la awm tih ah khan a zing tho kha a rawn lut a, thutthleng se ka lo thu a. Ka pa nizan chu Lalpan kan ram awm dan tur hi min hmuhtir leh asin, a ti a. Engtinge a hmuhtir che a, ka lo tia tluang tlam pangai deuh hian. Tun atanga rei lo te ah hian kan unau paite te hi an chhungkua buaina an tawk dawn a, anmahni leh anmahni hi thisen chhuak khawpin an buai dawn a. Amaherawh chu an inrem leh hun hunah Manipur-a tribal zawng zawng hi kan tangrual tawh ang a. Chutah chuan Meitei ho nen kan indo dawn a ni. Tah chuan Lalpan kan ram hi Mizoramah a seng lut tawh a. Mahse, Mizoram hian nu leh pa nih an tlin loh em avangin ka hrem dawn, Lalpan a ti. A ti hmak mai ni. Tichuan, Mizorama a luh hnuah chuan kan unau Kuki tena an awp tur ram chu a ti a. Thuthlung hlui Bible bung leh chang hi a rawn sawi chhuak a. Hmarawh chu ka lo chhinchhiah pek lo a, ka hre tawh lo. Tichuan, kan unau Zomi te hi an van nei khawp mai. An awp tur chhungah hian Lalpan Jakob-a tui chhun chhuah lo dah reng alawm mawle, a ti a. Jakob-a tui chhun chhuah a sawi chu eng nge nih pawh chu ka zawt fiah bik chuang lem lo va. Tichuan, a hnuhnung bera ka la hriat pakhat awm chu, kan unau Naga te hi chu Lota thlah kal zel te kha an la ni a, anni chu khu lamah an kal ang a, nangni erawh chu he lamah Mizoramah ti khan a sawi a ni. Tichuan a tirah kha chuan ka thu ngaih thupui vak lo avang kha e ni maw ka ti mai mai a, tichuan min han boral san ta a, rei lo te khan kan unau paihte te chhungah khan harsatna kha a sawi ang tak tak khan a lo thleng ta mai a. A, ama sawi ni loin Pathianin a ka hmanga sawi ni a lo dik hi mawle ka ti a. Tunah ti hian hei hmalakna leh tum lawk pawh awm miah lovin Pathian program a ni ang tih a chianna chu hnam tin hi tunah tribal zawng zawng chu kan tang rual ta thap mai a. Chuvang chuan kan unau Naga te pawh khu lamah an kal a, nangni chu he lamah. Mizoram thar a piang dawn a, Mizo hnam a chhiar ve loh Naga te chuan min hawisan ta hmak a, keini erawh chu helam kan rawn hawi ta a ni tih kha a tawi theih ang zawngin ka sawi theih ni mai sela.